Isua nen voin zirlai ngai thatu zong te in zavain arong kan bol lali so Krista mingin chibeile vek ule voina kan ngai thak tur chu danglamna chu enge ti thupui mangin pathian thu kan ngai thlau le don ani ring tu te chu he khovel laka sang hlak danglamna nun nei te ani dona ma se he danglamna kan ti hi engchi a hinge niang ti hi tun tuma kan zir ho tur chu ani don ani rombung ria chang kwa hian nima sela pathian tharau nang mani om tak set chuan ti sa om inirawa tharawa om inizok amai ro chu tu po Krista tharau nei lo chu ama mi ni lo adini he bible chang hianin kan danglam thailo chan minshil phot maya chu enge kan ti chuan ti sa takin khovel takin in la om min ti ni tharau thiang lim kai mani a om lawa tharau thiang lim pol na kan dong lo ni chuan danglamna kan ti simna nun kan ti te Krista lim tharna pian tharna kan ti te eng te kong zong main kan nuna lo thleng thei don lo ti na ni chu ti ni chuan danglamna chu enge han chang don taila pathian thu kan hria a pathian thu ta kol tu le pom tu kan in ti poni mai thei amaro chu pathian thu kan hriat big em na te cholni thataka kanan serna te hi danglamna chu ni em ti zon han petaila chu han chan han tum sin te le danglamna chu ani te meu mai amaro chu hi pathian thu ngun taka kan zu zirna tanga danglamna kan bible in min zir tir chu ni lova pathian thu tak kan hriat thin te hi kan nun pui na chi hi danglamna chu ni kan thu hriat hi kan au so pui thei viau poni mai theia ma se kan nun hian kan nung chang hian atar langem ti ni tina kan in zo thinna tur chu ni chu wang chuan pathian thu tak kan hriat na hi danglamna chu ani hran lova pathian thu kan hriat thina te hi kan soi mai pialama kan zuk nun pui na chi hi danglamna chu ni ani na tak chon ring lo mi kan ti te hi e khovela mi phal tak te thil phal tak te nilhoma anzai damin an nun nem em boka chung tiang ang khop chuan heng ring lo mi kan ti te hi mi thatak tak an tam em ani amaro chu ring tu intivesi pathian hnung zui tu a bible thu tak ring tu le kol tu in ti te hi kan nuna trop ema ani na tak chuan Christian te hi namdang te ring lo mi kan ti te hian min mu tum dan an neya ring tu te chu Christian te chu sai lo an ne turani an ti a zuk le hmoma film turani ti ten min mu thina ma se heng ang chi zong hi Christian te nuna an mu lo fo thina asa thlak em ani chu wang chuan voina war thayang perakanan soi du chu danglamna chu Krista chaw oma chu engtin nge kan nei thayang ti hi kan bi chen ngai lai chu ni chu wang chuan Krista asiam tharna pian tharna nun tak nei lo chuan danglamna nun kan ti hi azuk far po thailo ti kan shera tan kan soi du ni lali suan zona bung som panga khan tu po keima reng chu kei po ma kom rengang atia lali so kanom na chu enge ni ta ang bible chira tong trai te ani phot mai pasal tha thon thu aya pathian thu ngai thlak te lali so kanom na chu ni nge yang khovel la ngai thlak ain pathian la kan ngai thlak na te lali so kanom na chu ni nge yang sermon kan ngai thlak thin te poniang choni ngai poimo thataka kan ser na te po hi lali so kanom na chu ni te meu mai tv kan ena movie mai en lova keima ani ta na thatur thil tam tak en tur thlir tur oma chung tiang ang hoi zong kan an thlir na te po hi ani thei vek mai ome heng zong hi Krista vom na chu ni a heng hi ngai thatu du tak iti thinem inun pui lo ni chuan nangma Krista om lo tinani ani na tak chuan lali suan keima om ro u ti chuan nangma ni akaron om ve anga ti a lali suwa kanom na chu simple dewin kanan soita a khangang chi zong kha ilo te thin lo ni chuan lali suwa yom lo tinani a danglam na nun chui nei lo tinani lali suwa yom lo chuan nangma lali suwa om don lo tinani a chu ti ni chuan nangma om khatunge ni tang nangman he zo nei lo chan an tum te le lali so hian ama om reng turin minti sani enge engdang ani lo keima lovin eng mainti thailo ate ni chu ti ni chuan lali so tel lo hian danglam na nun dik tak chu kan nei thailo dinani chu wang chuan lali suwa kan om atula lali so tel lo hian ke ngei po hian eng ma ti thei ka nei lo chian zia chu ka hra chiang khop mai ma se lali suwa om dan tur chu aman min ron ko muwa
kanun hian chu lali so dan tur zong zong zo hre thiama nei tumin ban tumin thei to ka chua ti chuan ka tong traya thayang tawin kan tlana ama lali so chuan kanun min khoi dang lam ta a hmangai na chuan kanun zong zong min thlak dang lam ta tuna chuan danglamna chu enge kanuna hian atakin kalo var po ve ta ni chu wang chuan danglamna chu enge pathian thu i hriat em na te danglamna ani lova pathian thu i hriat i zuk nun puina chu Krista hmangai na chu hmangai na ve ka in chan le na che hi danglamna nun tik tak chu ni chu wang chuan ngai thatu du tak voina tang nge hian Krista hmangai na chu atakai lo nun poya atakai lo chara chu hmangai na chuan inun zong zong alo thlak thleng vek thena turin lali so tlat turin kanin so mani Isua ne voi zirlai lo ngai thatu zong zong te in savai in hun man nuam ni len nuam vek ule